Sailo ngurpui Bung thumna atuk jing khwa alo var vele dawlura chu an kholam panina chuak tawang wanga chon luaya chuan kot chwa thleng vatha in kalkong le ramchin te po ashil vek nge ani akal chak boka thimhlim unaw mel hai hun om vela an khwa chu aban mana ding takin lal in lam chu apan ngala tunma anglo takin an khwa chu are hian are rui maya naw pangpon to thom sha turla a om heklo chu tiang chu ani awangin tu ma tok lovin lal in chu athleng ta thuaya lal in chu alo re chea pa thom reng sha tur omlo dawlura chu a hanin ngai to de wang phota chuta lal in kong khar chu namsonin in chunga chuan a pen luta a tunma po in don kholal in chunga hian alo chuang kai ve zeu to a khang hun lai te kha chuan pasal thaba ka mual kil upa te nen an lal in chung chu a rilai thina ni kha ma se tu na ero chuan lwa lo run an soi ang mai in don kholal in chung chu are hian are vong to mai ani dawlura chuan aril ru in khonge chalpari hi a omle o salho po hi khonge mon omzo vek le ti ina ngai to newa chutia ai ngai to velai chuan an lal fanu chalpari chu lal in chhuata chuan ron pen chuak ta a tun ma a lal fanu mel tha le tlangwal te sebra tuichin ama tluka mel tha hi an piang le to lowang ti hiala a mel that zia an lo soichin chalpari mel chu adang to ngei mai acha na satawang ni mo amit meng te chu sen room maya a mai te chu aduk cher churin asam te po chu athur bem bum to a chalpari kha ani talawem ni o ti rum ol takani dawlura chuan har sa ti tak chung hian kanu ilodam mo ke hi ifapa dawlura kani a hanti chuak thei sha ma chalpari chuan dawlura chu akelera tanga achip thlengin a han thlek wang phota chuta hlimhmel takhian atopa chuan ron kir le tange mo karindan che ani I thi tak hi karing lo renga ma se iron tlai luani I parwal khan ron kir ve chuni la kanu le pa de kha an thibik lo tur lung setak chung hian han ti a dawlura chuan changai na tak po a shelo hial zokani inu le pa te chu engtia thi nge ti in han zota chalpari chuan ipa ina that ve ni rilrunat mel tak hian han ti a dawlura chuan engwangin nge tha ngota ti in han zot le a chalpari chuan lura ipa hian min ngai zon na arei to ema kanu le pa te kyanga nge po voi tam tak chu nupuyatan min dil to thina ma se kapa hian rem ti lo zela chuwang chuan ipa hi kapa laka athin rimril ru hle a voi khat phei chu kamai chana nge ipa chuan ipa hian arem ti emo tilavemo kanei don tho che ipa hi ka thatanga ke hi don kholal chu kani mai to dani longai reng ma ro ka thu soi dik zia hi ila shem mayang ti in min chil nge asin a han ti meu chuan dawlura chu a in se ru na sa hle ani apa chu ti khop chuan halo nun rongin ma ni ma alo sial via mani mo chalpari ne na chuan kapa khan ngopui hwaya khan nun na tui ha omni in soya chu nun na tui chu a mu chwa phot chuan don khwa mai ni lo lu seiram thlenga op atum thu soi nge asin nun na tui chu a mu chwak ta em ni chu le dawlura chuan han ti a chalpari chuan ngopui hwai ho phalna lo chuan chuti mai nun na tui chu a mu chwak thei hau lawang engtine motak ati te ni ngot lo chuan aron ti ngal wata dawlura chuan nun na tui kha azong na chatu ema anei theina tur ni don phot chuan eng ma ti shi anei karing lo a han ti ve a chuta zong chalpari chu ngai to anei ti shat fashion hian angoi tarau rawa voile khata
kashe chuak ta aron ti chuak thu ta dolura chuan makti zeta en pa in eng chu moi sha chua ti in angai na sha lo mel zet hian han zo ta jalpari chuan ipa hi moli kan khwa mai ni lo kan kho che vel thlenga no pang bo tho hi she ve tu em ti in dolura chu han zot le masate te a dolura chuan she ve tu e chon loya khan min shil takasin ma se enge chu chu poimo na han ti chuan jalpari chuan ipa khan ngopui hwai ho kha inrem na siam puyaning ngatang ipa lal nu atang chau khan ani nau pangan bo tran ni baka ipa hi ama chawin ngopui hwai a hian akal fo china ama chawa a omde hian biak nei ni om takin aphun le sup sup china alil ru kim to lawem ni chu o katiril ru hial chin heng ngopui hwai ho ne na hian nau pang alo pe china ni nge yang a han ti me chuan dolura makti lutuk chu a chek tlok tlok mai ni han oilo ngot don po ni se jalpari thu soi chu thil om dan ne na ngai ruatin ain murem thlap mai si apa chu ngopui hwai hovin an thu hnuaya an lo da ta em niang chu thiang chu lo ni ta tak tak se apa chu mishing pa nga ni to lovin hwai mishing ani to zok don ti na ani si a he thil hi kan fia nge tha ang doluran a han ti chuan jalpari chuan engdin nge fia ta kang tuna nge pohian ipal chuan kan omdan le kan thu soi engkim hi a shevek to nge in karing tatani ati chuan dolura chuan oilo zet hian engdin nge mo sha theingo tang le heta om ve te ni ngot si lo chuan a han ti deuh ha a jalpari chuan ishelavani kha keima chawa ka omte hian mu thei si lo englai po min en thareng tu hi om tlatin ka she china chu thil chu ipa in min chwa san hun apiangin kabul nai loka hian alo om ve chin ni main ka sha tuna chuan ka she thiam ta ipa hian ka om dan en thareng tur hian ngopui hwai ho aron tir china ni nge yang chu wang chu nia tuna kan thu soi zong zong po hi ipa chuan a shevek to akarin ni thi in angai dan chu a han soya dolura chuan siapo ni se enge poi ke chuan ka hlau ve hle nem a han ti deuh ngata jalpari chuan I hlau le hlau lo lamani lo ipa hi mishing pa ngai anga ti nat ve the ni to hle nem hwai havin an tran pui thlat to awangin nangma chakna ngot chuan I hne hau lawang ati a dolura chuan ani le engti ni kan ti ta kang ti in jalpari chu han zota ani chuan lusei ram lama kan tlan chemai niang chu ati chuan dolura chuan ma se kapa chuan minron zong mile thol lawang mo anti a jalpari chuan zon chu min zong na sakhopang ma se chu ti mai in min mubik nang kanin siam danglam vekanga kan ming te po kan thla vek do na lom ati le zel ta kha chuan dolura chuan a hnia zui du talawa chu aya ngai dan thazok chu asia ani zeng box si lo ti chuan atuk jing khowar ve le a don khwa chu chwa san wang turin an ril ru chu an siam nget ta ngala an mamo tur ang te po chu an bot sai ngal zung boka hetiang ani mek lain trial bilale a hote tam tham tak mai chu don kholam panin man mo takin an ron hove me boka an man mo em wangin kong laka po chol khomwang lovin an ron kal ngata athusiat awanga thin rim ru tau chungin anu puile afa pathil tum chu hlo chamtir nge tumru tlatani manmo takakal anni boka reilote a chal bilate ho po chuan don khwa chu an hnai war to a an lalpa thin rim mit meng sen rum mai an mu chuan tuman chau thu an soingam lawa chol an rot ngam heklo engwanga manmo taka honge an ni ti la an shebok heklo thil pakhati ro chu an sha chiang ngang mai an lalpa chu a thin rim hle ani ti chu an kholam an han ngai to a nu naw le tar chaklo te chau an hnut chhia ani si a chu sia in lu seiral havin an khwa an lo run tamayem ni chu tiang thil vel an ngai to phei chuan an ril ru chu atot mup mai ni dolura mutui lai chu kai tho tu om angai na han har chhuak lol maya amut na chu han bel chiang ma sapota
khoi mundanga ma mulavin apa khuma nge chuan jalpari nen anlo muduna ni ti chu han she chuak thwa ya azan muddon khan jalpari khan zu tuitling a intir kha ani a khami nu kha chuan engma mule malin a shazui to lo ani si a jalpari nen chuan sarak ngal ngatin apa khumpui anlo lo adun ta chu ani si a asil fente chu a handap kwal zung zunga chuti lai te chuan jalpari chu ala room de ngal mi hurnu engthil nge min ti tir tak le ti in aphun supa chuta amaron kai tho tu kha a han she chuak zuka tu emo chuan aron kai tho chiang ani nge amu mangem ni zok lura kan chuak to donem ni ti a jalpari na ron zo chuan do lura chuan ama the ang pera kan chu acha ang ka ngaya thatlat lo mai kapa te hi anom hlato havin karing lo ati a jalpari chu rang takin khuma chang chuan ron tho chuak ngala asil fen te chu hanin bel zunga reilo te a ain pe chu ni dera dolura chu po na awa chuaka khwa chu alo thim cha viau maya arsi de pheu ti mai lo chu engma a mu theilawa lal in chunga lule mai tumlai tak chuan amit chuan thil mu anei tatlat mai le chu a thil mu awang chuan ding ngal chota makti zet hian ko chwa lam chu a thlir tarenga chuti lai chuan jalpari po aron chuak ve cha ma se an kholam pana mei cherchi ron in zui dua han mu chuan a che chuak ngal chota a mel te chu adang ngal sopa a khur ngal hlok mai ani dolura chuan man moro khochhung an ron lu ma nge hian kan chwa wata chulania a han ti deuh thota jalpari po chu in chunga lut le ngal wata apa thi san ipte puilian zeta chuan enge moni hiron akpar lo a dolura chuan apa kol nam nu chha chu kengin ma a hruai ngala ko chwa lam han pan chi ani to lo wangin lal ina changa hlavak lo korte ruam lam chu an pan ngala dolura te liama changa tuibur hmam da vel le ka chuan jalbila te po chu han ha tholwam chungin an ron thleng chop chil ve ta ngala jalbila chu rang takin lalin chunga chuan a han zuang lut ngala ma se lalin chung chu halo ro khwai mai si a anu puile afapa chu an chuak man to ti a shethiam ngal maya a thinrim lu tuk chuan in chunga thil murem chana piang mai chu aswa samngal bora an thom rideu hul awang chuan nge lalin hnaya om mual kil upa te po chu anon harve ngal supa chin chang ngai venturin lal in lam chu aron pan ve ngal zel boka midang po chu aron har chuak ve zela karlova lal in kota chuan mi pui an tlim mur mayani jalbila chu thinjimin ameng arwai to a mei cher eng hnuai atang chuan mi pui lam chu hoin khoya nge kanu pui hi om min chang ro u in lo humani vai chuan in chak lo na sangotang ti in ain show satun tuna mei cher eng hnuaya amit meng chu asen room to maya eng ma poisak reng anei to lo mai nilovin tual tha chak hlia mel hi aputo zok hialani chutiang huna chuan tu ma chong chuak ngam an om der silo chutia an ngoi thupa wang te chuan jalbila chu athinrim tul mai si a akol nam siam fashion mai chu han vilik zau pa in tuna ka hoten khochunga in zong an dap chuak vekang tu po kanu puile atlang walpa lo chan pui to phot chu an lu tan sakngal turan ni ang atita cheu mai le chu vele jalbila ho te chu khochunga in zong dap turin an che chuak ta zung hloma mi pui tam zok chuan thil om dan engma la sheve heklo makti le angai da shat lo mel setin an lalpa chu an thlir ka ho ringot mayani reilo te a jalbila ho te po chu anon kirle sap hloma chuti lai chuan khowar ar ron kwang than thlai to a leilung po alang fia than me kani jalbila ho te zinga pakhat chuan an lalpa chu ron panin lalpa khochhung in zong kan tap chuak vek to a van duai thak takin inupui le atlang walpa chu kan hmu zo lawani aron ti a jalbila chuan khwa an chua san hi
khwa an chua san na hi alarei lawang rang takin tu na kal ngal ula kan khoram chin zong zong hi dap ngal ve kang cheu in mu hlau chuan ami pa jok chu in thatanga kanu pui ro chu nungdamin in ron thlen tur ani ang pasal tha chhon luai te khwa po chilta ula in mu ma chu zongang cheu mei chia le tar chak lo ti chau lo chu thok chuak ve kang cheu a han ti a chu vele mi pui po chu kalna lam tur che chuang lovin an lalpa an hlau em awang chavin an dar ngal sung sunga chal bila ho te po chu chaw te ma se an lalpa thu chu nyal ngam heklo rang takin ko chua lama chuan an liam le ngal dor mai ani khonbol upati ero chu an lalpa hovin lal ina chuan thu kho chang soi turin an lut dial loma an lalpa thin thok thut thian a that du mayang ti hlavin an ril ru ero anuam fashion lawani dawlurate ero khatsu an man mo boka kar lova don khwa chu an chwa san ti dir maya ma se an thla ero amwang chuang der lo don khwa hi him takin chwa san thei ta te reng po ni se an mabak chu hupur takalani tho mai tuna phei chuan mi puinol puinen an zong wai to nge yanga khochenom ti thleng po in an chil vek to nge yang tu ma in an chan pui ngam don lo ti la an che ve vek thova an tan chuan be sei tur tlemin hlau tur la chu tam shep le ngal apa khan ngo pui hwai ho apuna ni phei chuan an chan chuan mai an chan po athuk kher lawang khwa aron vara leilung po alang fia war to a dawlura te tan chuan hanwa chhuangam na chi zia zang ani to lo mun tin maya an mani zong tu te thom sha tur reng to mai si a puk chunga an tom ringot to mai ani nitlang san hun lai vel ni a dawlura mutui lai chu mei che thlabar che thom wang chuan ron har chuak lola a han hoi chuanak chuan chal pari chu hlau nei ti shat fashion hian alo dang sop maya chal pari hoina lam avathlir ve nak chuan aphu ve zoka amudna changa hlam thum dan vel leka chuan poi pasal tha ti shat fashion mai hi silai ne na loading reng to a asilai ko mor chuan dawlura chu atin sa reng boka dawlura tan chuan che than lak ngam na che zia zang ani lova nui de usuk chungin min ron zong ani mo a han ti tharoka chu pa chuan zong chiang te reng mai nang mani wang phiang senin kan boi pha vekani hi ithil ti hi isha chiang chia mo ti pa in adin na chu a han siam rem pa sheta chuta kan lalpa chuan kan hmu na hmuna piang che a that ngal tur che in thumin cha asin a han ti chhun zom le ngala dawlura chuan ani anu in lalpa thu cha chu han ti hlo tling ta che le alo ti let ve ngata ma se chu pa chuan nui chung hian nilove ke chuan huat na che ka nei ve hleinem kan lalpa hi aril ru akim to lo ni berin ka sha aron ti chuak ta daya makti taka chu pa chu en pa in chu in lalpa thu chu hnial don ti na em ni ti in dawlura chuan han zota chu pa chuan ka hnial mai lo chuan engwanga tha tum chenge ani po ka shene klove a han ti a chuti la chuan chal pari chu aron chong chuak ve a uchanon ichunga kalom tak zetani nangkher nilavin midang lau ni ta zok se chuan kan thinge om si a aron ti chuak ve a chanona tia a ko pa chuan lalfanu chu za mel tak en pa in lalfanu intan ti thei ka nei tlem lu tu khi poi ka ti zok le ani a han ti a chal pari chuan hei ba ka hlu le la sa hi a om to chuang nang kan thei ngil ngai lawang che ti pa in a han nu isaka chanuna chuan ti hian puk chunga hian in om ri anga khothim vele in kal chuak le ngal don nia film khur le ang cheu nangma ni zong hian mun tina anin zar phar vek to ania tu ma ring su ang cheu hei chofun le sarep tlem karon kenga la ula ei ro u ke chu ka kir le photange dam taka in tumram in thlen theina du sakna ka hlana cheu mang tha ule ti pa in pona chuan chuak zui ngala dawlura te pahnih chuan nangpo mang chale ithil ti ro pui takhi kan chereng to ang an ti dun sapa
chanuna chhuah hnu chuan dolura te pahnih chuan chu fun chu phelin sarep nen chuan tlem an bar duna kong laka eng chen nge an thang don ti an chat miau lawa wangin an eitur nei ang chu ren chem taka an ei anga yani khothim vele an tomna pu ka chang chuan an chuak ve nga la dolura hian kalkhana sheni ema har salu tuklovin don khwa chu an hlat san chet zela chuna chuan hun birulai berzela khwa an ngak thima zana an chuak le chau thina chutianga zan thum zet an kalnu chuan don khwa po chu an hlat hle to ani kalkonga chuan an film khur ema thom rihleka po an hoi phok shu zela ti po an ti changam lawa an thei ang to ka chakin an kal tangar ngara vanduai thak takin ro aron sur ta hlau mai si a puka an riak le tangota tuna chuan nupa ang mai nan om dun to a dolura po in chial pari chu a manga iman le to ani ro asura chuan banzai arel si lawa asur tam tula ma se an tom na puk chu a khul that ema wangin ngai ngam takin an om theya chutiang ro pui vanon hnuaya chuan tu ma in anon zui pe don lawa chu wang chuan ro asur chu an tan chuan van nei na chen po a ome zingkhwa alovara dolura te po chu kalmai thei turin anin pe diam to a ro asur han to a khwa chu alang thiang vu ka thingna te po chu alang tharlam sar mai dolura chuan ni zan ro asur kha atam ema chaw lui kha alian mayang ti ka laungut mai a khanti a chal pari chuan chu awa mang an thak tu om ve anti a dolura chuan engpo ni se chaw lui thleng thapotila tuin nuk ain thun to hnu hi chuan hetia ro an sur tam deuh hleka hian na men lovin tui hi lian le thut mai china chu wang chuan kan man mo a tha ang ma se eng ema niri long chu mo ati a dolura thu soi chuan chal pari om chu ati nuam lo hle a chaw lui chu alo lian tak te ani vai zongin tai kai chu soi lo a hleu chua po thil hupur om takani om si a an thei ang to ka chakin an kala chonutlang her zeta chuan chaw lui chu an thleng ta hlola an hlau thon nge chuan chaw lui chu alo lian sen phut maya han en reng po in a champo maya aliam vuta chutiang alian champo liam vut chung si chuan ari ang duk loya an han thlir thina amam thazur hian alanga alaya ero chuan tuizang khauti sha reng hi sichal hnung zang tia zek thian apong mar thlapo mai boka kaina turem chang zongin luikam chu an han shrut ngial china ma se kai theina tur om reng an mu zo talawa chalpari beidong lutuk chu a thun noka abe seina zong chu beidon na enaron lo alan zo ta si dolura po chuan han hnem ngai na tak po shelawa tui chu alen na sat em awang chuan han nga kam rual ni ina lang bok si lo tin ngak don te reng ma asi apate khan ron mayang tian hlau bok si an ron zuya ni vai chuan thingzik bula zong dan ang chawan ni ringot mai dona chu wang chuan chaw lui chu an kan phot lo chuan an him rawang ti chu thil chiang sa ani a ron min ron nang ching ta ang se an tor tur chu ngai to lok ngam chi po ani lawani dolura chuan tuilan sen phut chu a thlir deuh wangwanga chuta luilai taka chang chuan thingluang ni om takhian a kham phei zong in chaw lui chu aron hleu phei ta zuar mai le a thil mu chu makatingang mai ral khata chang chuan thingluang ani mai na langa ma se ron hnai deuh nu chuan chiang takina mu thei ta a thingluang ozong alo ni lova rul puilian le se em mai hi alo ni zoka chutiang khopa rul puilian le se chu dolura poin ala mungai hau lo maya tin chutiang da ka rul puilian chu a theyang ti po ala ring chin ngam heklo lau na chang po shilavin makti le mu nom ti takin a thlir veng mai ani chu rul pui chu a changin chhozong in a hlewa a chang le chuk zong in a hleu le thul a taksa chu se that em wangin a mei mor pu a mu phak lawani
a thil hmu chu tial pari a han ko hmu ve a ani chule mu thiang lo muta ang shimin chim tir ar chu kan soi ang mai na chiao chel chul tamaya okhur dot chung hian oi le kan thingei don ani tak hi kan pani poina walin min dol thei nge yang ar osai lak hian ron ti a chuti lai chuan ngurpui chuan vau kam chu ron thleng to a amei mor ero chu lui lai a chuan ala invite per chek thunga a sei khermai alei chu a chwa zuka alu ringot po chu album tia loi hi ani nge yang sechal po dol zo thei tur ko palian ni hian alanga alu pian zia chu amakhle mai ar pachuang ang hi alua chuan chuang aneya ar pa fep ang hian apanga chuan fep anei nuang maya arong han moi zia la chu rong chi sang in chopol ang hi ani a arong chuan abul hnai tuite chu akap te sur mayani kan pahnia min dol ma hian tlan chewatang ti pa in tial pari chuan dolura chu a han pot sondora dolura la chu lo in ring mang si lo apai chona atlulek lek hialani an thoma shiani nge yang chu rupui hian set mai chuan dolura te chu aron mel takwa mai le amit mu te chu artui lian pol tak tiat loi tur hi ania a sen room boka tial pari hlawlu tuk chu akhuru zoi mai ani maktak main dolura hian he rulpui hi hlauna reng anei lo rulpuin a omna lamaron panlai de chuan chelo chang lo hian a lo thlir tok mai ani tial pari ero chu leya chuan a thlut topa a thidang zui tak nga la bung thumna a top le ta